Vawiin Chongmadar so pakhat khan MZP conference hola MZP General Headquarters OB kumsang ni somhi panga tanga sang ni somhi pasari tam chunga hruaitu tharte in charge an la President Thar Dr. Lalremruata chuan zirna an ngai poimo don ti soin zirna a kan let le angai tak zet ani ate Charge hlanna hi MZP Election Commission Secretary Puriki Lalzawma kaihhruaina President Kalchuak Poich Lalthiang hima chuan thu soin hruaitu tharte chu MZP-in ma alo lak to na te chunzom chhozel turle tuna UPSC coaching sponsor mek te po ngai ven chunzom turina cha zirlaite le ramle hnamdang malak chhauna tura hruaitu tharte du sakna a hlan bok President Thara Dr. Lalremruata po in thu soin MZP hi zirlaite tana innghahna tlak le rin tlak ani zual theihna turin malak ani dona Hnamdang dan rawn sumdawngte lakah le hming lo hawhtirtute chunga dan angana taka action lakani theihna ma kan le don ani ate President chuan MZP hi Mizo Zirlai Pawl kan ni angin zirna kan ngai poimo dona zirna kan le angai tak zetani ate All India Service le Central Service lama inziatlin tumachan kan lak angai tak zeta Mizoram chunga sarkar na avanto awangin nalatute film khurtur le atling le tlak te ngei chaula turin President chuan thunei tu te angen ngala zirlai harsate tanpuina turin Students Aid Fund siam ani dona Hnamdang le state danga annoti chin angin zirlaite placement anmo theihna turin malak ani tur thule Mizo Zirlai tamzokin Hnamdanga zirlaite theihna turin chakta kam malak an tum thua soi MZP General Headquarters kumsang ni somni panga tanga sang ni somni pasari chunga hruaitu te chu President Dr. Lalremruata Vice President Sangming Thanga General Secretary Lalming Sanga Assistant General Secretary Lalentlinga Treasurer Ro Finance Secretary Nangsom Thangate anni